Le hei zainah kan hriat angin kan crusade tun kar thawh leh ni atanga kan tan a kha zanin hi a tawpna a lo ni ta a. Hei inkhawm te kan tha hle zel a, kan inkhawm boruak pawh a hmuhnawm hle mai a. Hei hi Pathian Thlarau Thianghlim hnathawh mihring ina kan phu vang leh kan fel vang ni miah lo a, chung lam khawngaihna kan dawn a ni a. Pathian ina kohhran ho a ensan loh zia a lang hle mai a, a lawmawm a. Tin a bik takin Bethlehem kohhran hi Aizawl a kohhran lian ber te zinga mi a ni a. Hei a kohhran lianah chuan a bei nasa pawl a ber kan kai awm e. Chuvangin a bik pawhin Pathian hnenah i lawmthu i kan sawi a tulin ka hria a. Kan kohhran upa te pawh an hah hle a, kan pastor te pawh hei mipui te pawh heti hian zan tin mai Pathian faka kan awm hi. Pathian malsawmna ropui tak a ni a, tin zainah hei kei ka hun a lo tawp a, keini anga duang hi rawngbawlin min an sawm ve thin a, lehlamah a huphurh awm hle a insitna na a, hei naktuk zan atangin ramhlun veng tharah a kar leh a Hun dangah tichuan a kar leh a, khatiang khanin a chhawng chho kha a indawt chho thui khawp mai a, min tawngtai pui kan duh a, chhung inkhawmah te, mimal tawngtainaah te pawh kha kha kan sawm cheu a. Zainah hian kan crusade tawh berah hian harhna Harhna lam chanchin deuh vek eh kan la sawi a, zailah pawhin a tlang khatiang zawng khan zial law law mai ila. Eh Pathian thlarau thianghlima tih harh te nun eh tih kha ka rilru awm dan chu a ni a, mahse Lal Isua thupui siam sa hi khatiang zawng bawk tho kha a ni a, ring ila. A hmingah chuan nun tam ti ila, kan thupui tur chu nun tam a ni. Kan sawi chhuah tum chu harhna nasa tak kan chang a, hei hi engtia nun chhuahpui tur nge i tih lai kha i kan sawi chhuah duh ni sela. Pathian thui ngaithla ang u. Chanchin tha zawn a ziak bung sawmna chang Chang sawmna ruk hmang chu ru tur leh tihlum tur leh tichhe tur lo chuan a lo kal lo. Kei zawng nun an neih nan, tam tak an neih nan lo kal ka ni. Lal Isuai nun kan neihna a lo kal ni mai lovin tam taka kan neih nan tih lai kher hi kan chhiar chhan chu a ni, nun tam. Philippi bungli chang 11 atang hian i ngaithla leng u. Ka tlak chham thu sawi zawng ka ni lo ve. Kei zawng eng ang pawhin awm mai la lungawi zel ka ching tawh si a. Tlawm taka awm dan ka thiam a, hausa awm dan pawh ka thiam bawk a. Thil tinrengah leh thil zawng zawngah tlai leh rilṭam awm dan, hausa leh tlachham awm dan thuruk chu ka hrechhuak tawh. Mi ti chaktu ah chuan engkim ka ti thei a ni. Lalpan kan zatar a thu malsawm rawh se. Amen. Leli zan lamah khan ka hrawk a kham deuh tlat mai a, ka duh ang khan sermon kha ka sawi thei vak lo a, hei vawiinah kan awm dam deuh hlek a. A tawp ber zan a ni bawk a, ka rilruah sawi tur a tam ang reng viau mai a, mahse a tawi thei ang kan zawng tho vang a. Nun tam kan tih hi ringtu nun, harhna changtute nun, A ni a, a pawimawh hle mai a. Hei hi eng ang takin nge ni nuna tam dan tih kha Mahni rilruah pawh lo suang tuah ila, tawngtaina nen i ngaihtuah ila thain kan ring a. Hei kan ram nun hi tun hma tang khanin a tam thei lo hle maiin ka hre thin a, camping kan nei cham chi a. Sawi uartute ran sawi dan chuan kan ram mihring zat aia tam hi kan piang thar tawh ang te an ti a. A chhan chu mi pakhat ringawt pawh vawi li vawi nga a pian thar vang niin a lang a. Mahse kan harhna hi a rei lo em em mai thin hi. Engvang nge niang aw, hemi harhna hlim vut vutna hi chu a awm reng thei lo a, chuai hun a awm a. Amarawh chu kan pianthanna ngei pawh hi kan thulh, kan bansan leh mai thin a, kan da leh mai thin a, khawvel lamah kan let leh mai thin hi engvang nge niang aw tih hi ngaihtuah tham a tling a. Editor ka nih lai khan khawchhak lam hla tak atang khianin inleng ka nei a, ka dawhkan bulah khan a thu a. A, Pu Zuat, hei Synod Newsletter hi thla khatah vawi khat in rawn chhuah thin a, vawi hnih rawn chhuah teuh a, a ti a. Engati nge vawi khat pawi kan ti hram chu ni e, enge vawi hnih duh chhan ka ti a. A, camping harhna te kan rawn chhuah thin a, kan rawn thawn hi a thla leh lamah te a lo chhuak a, Kan lo chhiar meuh chuan kan lo da leh hman tawh thin a tia. A, chu in harhna chuan chanchin bu chhuah chhung pawh nghak zo lo ni maw ka tia. Aw, a ni ber mai a tia. Amah lah kha thaw veng phian bawk sia. Ka ngaihtuah ta a, engati nge kan harhna hian a daih rei lo aw, chanchin bu chhuah chhung pawh a nghah peih lo aw. Chhui a ngai ni i tih hi ka rilruah a awm a, engvang nge niang? Kan hneh lo em em na chhan hi kan an piang thar mai a, ngawlvei te pawh ni hnih ni thum kemah kan thar mai a, kan da leh chak thung a. Mi pakhatin Vanram lehkhabu a secretary nih hi ka huphurh zawng tak a ni a ti a. Engati nge an ti a? Mizoram mihring nuaih sawm awrh pawh hi kan an ziak lut anga an pian tharin kar leh lawka a da leng a han paih leh ngai anga a kar leh lawkah camping an nei ah han ziah luh leh ngai anga a kar leh lawka a da leng a mi pakhat account pawh hi vawn a harsa lutuk dawn a a ti e an ti a. Lal Isuan chatuan daiin min chhandam a, kan peih rei lo thin em mai hi, kan nun ngatinge a tam thei lo aw tih hi ngaihtuah vawng vawng tham awm a ni. Tuai pakhat hian hnute siam chawp ve a, a lam ve dur dur reng a, lam dangin a hnute siam chawp chu an sut palh sak ta a. A kham phei kha a tung chho zawngin a awm ta daih mai an ti a. Ringtu thenkhat chu harhna kan chanin, kan pian tharin kan ngheh hmel hle a, kan hmuh fuh hmel hle a, kan testimony pawh a ngaihnawm a, mahse tuai hnute siam chawp ang khan min sutu a zirin kan danglam leh bawi bawi thin a. Zu in min su a, kan danglam bawi a, mipat hmeichhiatna in min su a, party politic khichhia in min su a, kan danglam leh bawi bawi thin a. Engati nge Mizoram harhna hi a danglam chak em em? Tuna Pathian Thlarau Thianghlima kan harhna hi a hlim vut vut, a so phul luih luih hi chu awm reng tura ngaih a ni lo. A harhtu nunah erawh khan chuan Thlarau Thianghlim thil tih theihna a thih hma cham hlen tur anga ngaih a ni. A Thlarau Thianghlim chawpin kan hlauh ta mai thin a, ih kan harhna hi hei a pawi lai tak chu a ni a. Chuvangin Lal Isua lo kal chhan chu nun kan neih nan tam taka kan neih nan a lo kal a ni a. Chu nun tam chu enge niang? Nun hman zawh sen rual loh. Kan neihna tur an lo kal a ni. Hetah Philipia khan Paula engtin nge tih? Hausa awm dan ka thiam, rethe awm dan ka thiam, rilṭam awm dan ka thiam, tlaipuar awm dan ka thiam. E, a nun a tam awm hle mai tirhkoh Paula chu. Chu nun a hmang zo seng lo a ni. A retheih chuan rethei te awm danin a awm mai a, a hausak chuan hausa te awm danin a awm mai a. Pawisa cheng khat mah neih loh chuan cheng khat mah nei lo te awm danin a awm mai a. Natna tuar chuan natna tuar te awm danin a awm leh mai a. A thih dawn chuan thi tur te awm danin a awm leh mai a. Chu tak chu nih chu nun tam, nun hman sen rual loh a ni. Zanah hian kan ram ringtute hian van neihna kan mamawh ringawt lo, van duaina kan mamawh ringawt lo, dam reina te dam rei lohna te a hran pahin kan mamawh ringawt lo. Kan mamawh zawk tak chu Eng ang pawinawm mah ila lungawi zel ka ching tawh tih nun tam thu neihna hi a ni a. A dik tak chuan Setana bulah chuan nun tam a neih theih miah loh. Kan hausak chuan kan chapo mai a ni. Kan retheih chuan ruk ruk kan duh mai a ni Setana bulah chuan. Lal Isua bulah erawh chuan Rethei dan, hausak dan, tlaipuar dan, rilṭam dan ka thiam. A nun hman zawh sen reng reng lo ah kha Lal Isua aṭanga tui hna lo chawr chhuak harna hmanga a mite Pathian a pek thin a kha a ni a. Van aṭang khian khi he nun tam hi vawinia pawhin kan biakinn chungah Bethlehem veng chungah hian a sur in a lo sur thla a, a hman a hman mawlh mawlh tur neih hlen turin Lalpan min pe a ni a. Amaherawh chu nakirah heti vut vut a kan hlimna te lo reh ang a, kan chau leh ngawih ngawih mai ngem, nun hman tur hi kan nghei leh angem tih lai tak kha mahni theuh hi zawt ang. Mi min fak lai awm dan hi chu kan thiam viau a, min min an fak hlap hlap a, e kei te chu ka ni hleinem, kei chu ka mawl si ka a si, mi thiante thla sirah ka lo then ve mai mai ni kan ti a. Min faktu khan a kan sawi ngam loh thin i inpuan ta ka zarah chuanin i mawl hi kan lo ti rilru thin khawp mai min tih sela enge ka mawl daih hriat kan ti kan leh tan leh a. Mi min fak lai awm dan chu kan thiam viau a, min sawi chhiat lai awm dan kha kan thiam leh lo reng reng. Tirhkoh Paula chuan, Engkim mai awm dan thuruk hi ka zir chhuak vek tawh, Kraws bulah khan, Isua ke bulah khan, Thlarau Thianghlim zarah. Ka nat pawhin na te awm danin ka awm mai a ni. Khatiang zel khan awm dan apiangah khan Amen a pe a. Heng hi Isua zara ka ta, fakna lawmhlai lamah thleng rawh se tiin a pawm hmak hmak mai a. He kan Mizoram ringtu nunah hian thu ka neih ber loh chuan awm dan thiam lo tlat. Eng emaw ka duh zawng a tih hlawhtlin lo a, i awm dan thiam lo tlat. Rawngbawltute zinga ngei pawh hian chanvo eng emaw ka chan loh chuan ti tau deuh tlat. Khatiang chi kha awm theih khawp mai. Kan nun hi a tam thei lo. Chuvangin Zainai harna hian enge min pek kan tih chuan nun hman zawh sen rual loh kha van atangin a lo sur thla a. Chu chu hemi kan hlim kan lam hemi phelah hian Harhna lo tla fim anga a taka hman ngei ngei tura kha Lalpan harhna hmang hian min pe ni. Chumi kan chhar fuh loh vaih chuan harhna thawleng kan chang ngei ngei dawn tihna a ni a. Chumi chu zainah hian ngaihtuah ila, engvangin nge nu ho te hian kan faten sual a, Zungawl ten vei a, ka lam lai te hian ka chawl dawt dawt a, ka zai lai te hian ka ngaihtuah a. Ka zai tui hlei thei lo a, ka fa sualin min bet a kan ti a. Engvang nge niang le kan tih chuan a fa sual takin nei a, khatia i chawlh dawt dawt na chhan kha chu fa tha tak nei nu leh pa te awm dana awm i tum ve vang mai nia. Fa sual nei nu leh pa awm danin awm mai langin chu tak chu Paul-a'n a sawi hi ni, Ka awm dan apiangah hian Ka nat pawn dam awm danin ka awm ka tum lo, na te awm danin ka awm mai ni. Ka thi dawn pawhin thi tur awm danin ka awm mai ni. Nakinah hei kan hlim vut vut ti ti lo reh ang a, khuangri a lo chhuah ang a, ruah lo sur seng seng ang a, Biakin inkhawm ka lang khat pharh mai ang a. Chutiang hunah chuan Bethlehem Kohhranin awm dan kan thiam ang em? Pathian biakin panchangna thinlung te neiin kha mi khawchhe hnuaiah leh mite pawn an tih that peih loh karah khan Pathian Thlarau Thianghlim chuan Kohhran chauh lai ber pawh a tui kang nghak nih ka thiam a. Mi inkhawm tlem lai ber pawh Pathian biakin pan hram hram dan ka thiam a, a pawimawh hle mai chu chu. Zainain chuan tumah inkhawm rawh te intur kan ngai lo reng reng a, mahse nakinah chuan enge kan an ang aw? Chutah tak chuan nun tam thu neih nei kan vawn reng a pawimawh a ni. Tin pakhat lehah chuan nun tam thuneihna chu nun hausa a ni a, hausa nun kan ti zawk dawn em a ni. Hei nizan khan Pu Ropiang a rawn khawm a, a haw ta mi aw, a chanchin kan sawi lawk anga awm ve a nih pawhin Keifangah khian awm a, Pu Ropianga khi ka thianpa ve pakhat a nia. Aizawlah hian a lo kal zauh zauh a, Am vengah bial hmeichhe khawmpuiah ka chah thla vawi khat chu a lo kal a, in pakhatah chaw kan ei dun a, Pu Ropianga tawngtai rawh se ka ti a, a tawngtai dawn khan chawhmeh bel kha a han hawng dak dak ka ti reng mai a, an hawng dan dan an tawngtai chu Lalpa hei kan hmeh tur hi kan en a, A inang lo nasa hlawm khawp mai a, englai mah la inkawm ngai lo, a awm ve tih pawh in hre lo, chak ai leh vawksa te, sazu te, chengkawl te an ti tikhan an chham kual a, kan pumpuiah kan han tlat tlan tir dawn a ni a, an inngeih lo mai thei a ti. An insual dawn chuan nangin remna Pathian i nih kha, remna rawn thlen la an ti a, an nula te khan heh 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 an ti a, an chhuak zeuh zeuh mai a, an nuihza kha. Khatianga i tawngkam pawh thiam nun hausa deuh mai nun tam nei ning a hre thin a. A heti lai a dul hi a bawk a, cancer nih khan an ring hlel a. Engah mah ngai lo, he chu ka lam dam mai ang a ti mai a. A lam dawn a tawngtai a, Lalpa hei ka pum hi a bawk tlat mai a, nangmah fakin ka lam dawn a nia. Ka lam zawh hunah i lo lo dah sawn ngei ngei rawh ka pum bawk hi ka ti a. Pathian chuan aw khawi eng nge maw ka dah chuan ang le piang a a ti a. E heta awm hma i a awmna ngaiah kha i lo dah leh mai ang chu ka ti a. Tichuan ka lam a, a bo vek mai ni a ti a. Keifang atang khian Aizawl an lo kal dawn a, bus in conductor in tunge tawngtai thei? Pu Ropianga'n kan tawngtai nge? Lalpa hei khawchhe hnuaiah bus in Aizawl kan kal dawn a, kawng te pawh nal hle a, keini pawh hi kawng thlangah kan tawlh liam mai thei a, tawlh liam mai ila kei chu ka ngaihtuah awm dawn hauh lo a, ka thiante eng nge an an dawn tih phei chu ka hre lo a ti, midang kha sawi thaih kha a ni ringawt mai a, khatiang mi kha a nia, a hma eng pawh lo chhuak kha lungngai miah lo a ni a. An tawngtai te chu, Lalpa nang chu lipui hnuai, dumku mai lipui hnuai, chumi hnuai leh chhawng tawha chak ai insual thelh tu i ni a ti. An bawppui thlawn tur pawh zawm sak leh tu i ni a. Hemi lui dung tluana nau neih hun zawng zawng hi i hre fai vek a. Sihsen ngal hmul zat bituk tu i nia, an thlarang tial tu i ni e tia a cham kim em em mai a. Khatiang khanin khawvel hian thlir a, engmah hi lungngaih leh hah ah hian a la ve ngai lo a, nun tam thu neihna keng thinin ka hria a. Nun hausa, amah kha sum leh paiah India nawtin a hausa tihna pawh a ni miah lo. Lal Isua'n min min hmutu chhia tak chu nun hausa hi a ni a. Rethei pawhin nun a hausak tlat chuan hausa nunin kan nung thei. Chumi tak chu nun tam thuneihna chu ni. Khatin lian sungtea Bhutan ram awm ta kha khat la sawn chaw ka nei tlang a 21 kum vel khan ka zawt ka zawt a, ani chuan Pathian hausak zia a sawi dan chu a Pathian hi a hausa khawp a, eng te hi a siam nem lutuk a ti, a eng hman sen loh te chu dum te mawnga bel vu mai a ti. Thur te hi a siam tam lutuk a, a thur siam hi thei chhungah a thun seng ang lo a, khawm hma pawnah te in a bel lu mai a ti. Tikhan nun tam thuneina neitu chuan khawvel hian an thlir a, nangin i kal pelh mai maiah khan Pathian ropui zia an hmu an hmu mai. Mawlte te reuh te ah pawh, lung te ah pawh, thing ah pawh khawvelah hian Pathian sul hnu, Pathian ropui nan hmu a. Chumi chuan van hausak naiin an thil hmuh leh hriat zang khan han nun hausa deuh mai lo awm thin a ni a. Chumi nun hausa chu harhna changtute nun a Pathianin min pek a ni a. Ringtu nun khawvela kan hman mawlh mawlh tura min pek a ni a. Vawikhat chu putar pakhat mi en a re thei em em mai hi a awm a. Rap in chhe tak mai a cheng a, a chhuat te chu tlak khawlh thawih thawih thei lai ni awm e. An khuah chuanin chhiah siamtu a va kal a. Chhiah siamtu chuan mi an hausak leh an retheih dan a zerin an an chhiah chawi duh zat kha a siamsak a ni a. A hawi a hawi a chhuak leh ta mai chhiah siamtu chu. Putar chuan, Engate tlangval i chhuah leh mai? Tlangval chuan, A, ka pu i huat thu suah, chhiah siamtu ka nia, chhiah siam tham i neih loh hmel em a ka chhuak leh mai ni ti ni. Putar chuan, Aw, enge ka neih loh bik ang, lo lut rawh a ti a, ko lut leh a. Tlangval chuan, A ni leh ka pu, hei lo hi khawvelah hian in thar tha dang te i nem, nei lo a ti. A ni lo leh ram zau tak te i nem, nei lo. A ni lo leh ranrual tam tak te i nem, nei lo a ti. A zawh apiang kha nei lo a ti, a zawh chhuah hma hma khan nei lo a lo ti. A, ka pu a tawk e, chhiah siam tur i nei lo nih chu ka chhuak leh mai nge ti a, putar khan a la phal tlat lo ni. A, tlangval, Ka neih loh lam hlir min zawt alawm, ka neih lam min zawt hleinem, a ti a. Tlangvalin a zawhna a danglam ta a, A nih ka pu eng ei nei? han sawi teh. Putar chuan an sawi ta a nih chu, Tlangval lo ngaithla rawh aw. Vanah khian kut a sak loh chatuan awm tur Pathian hian ata innghet ka nei sin mai mai che hian. Chumi ka in chu a ropui lutuk a, a kawngkhar te tui kep lung 12 a siam a ni a. A chhungah chuan lungngaih leh nat a awm lo a, sualna hri reng rengin a tibuai tawh lo a. A kawt te chu crystal luangin a tle a. Chumi kawtah chuan nunna tui lui hi tian a luang cham dep dep mai a. Chu lui kamah chuan thing an phun a, a hnah te pawh hnam tin tih damna a ni a. Ennawm mak thar en zawh pawh en leh tul thin hi englai pawh en tur a awm a, chatuan a en tur a awm a. Ni eng leh khawn var a ngai tawh si lo va, nuam zawng zawng neihna hmun a ni a. Chu mi in leh lo chu hmanah kei putar hi Lal Isuana thlawnin min pe tawp asin tlangval, ka chhiah chu siam rawh a ti ta a ni awm e. Tlangval chuan a tir chuan a note bu in putar thu sawi chu a lo ziak a, putarin a sawi rei tial tial a, a note bu a khup a, putar khabe liam chu a chang ve ta mai mai a. Putarin an sawi zo chu, Ka pu, i hausa lutuk a e, i chhiah chawi zat tur hi ka siam seng ngang lo a ni ti ni. Han ngaihtuah teh. Chu putar rethei deuh mai chuan tlangval hnenah khan, Tlangval, leiah rethei mah ila, vanah khian ka la hausa ang, a ti lo reng reng. Kha rapin chhete kha van hausak nen a luah zawk a nih chu. Tuna malsawmna in min vur, van lawmna min hriat tir tiin rapina khan a zai thei zawk a nih chu. Nakin a hausak a khek lo va, a thih hun a hausak thar phut a khek lo va. Chumi hunah ngei chuan van hausakna nen rapin chu a luah zawk a. Chu chu ni nun tam thuneihna chu ni. Inchhete pawh Isua nen in nuam a ni a, sum leh pai tlemte pawh Isua nen chuan hausakna a ni a, damlo natna tuar cancer natna pawh Isua nen chuan damna a ni a. Chuvangin nun peng chitin reng maiah khan Lal Isua nen engkim mai kan tih chuan a ropui thin a, chu nun hausakna chu ringtu nun tura Lal Isua min pek a ni tlat. Chu chu he harhna hmang pawha nang leh kei min pek a duh chu ni tlat. Amaherawhchu Mizoram hi khatiang khan ringtute kan awm thei lo. Kan pa hausak tehlul nen ani Bethlehem venga pa hausa ber nih hi a fapa ni ta ila. Kekawr bawng chet kan ha kan ha dawn em mi? Chaw kan khawn dawn em ni? A teuh lo. Pa hausa ber fapa ka ni a, ka pa rokhawmtu ka nih bawk si chuan ka pa in a phal dawn lo reng reng chutiang chu. Mihring mai mai pawhin chutiang kan fate chawm nachang kan hriat chuan kan pa vana mi kan tih thin a hi leilung leh chhunga thil awm zawng zawng hi a ta a ni a, nungcha zawng zawng hi a siam a ni a, ropui la zawng zawng hi a ta a ni a, chu chuan a fate hnenah hian Thil zawng zawng a thlawnin min pe vek. Tirhkoh Paula chuan, Ama fapa pawh ui lo a kan zam ai petu chuan thil zawng zawng pawh thlawnin min pe tel lo ang em ni? a ti a. Hlaphuahtu chuan, Lei hi Lalpai thil thlawn pek hmasa a ni, ka chhiar seng lo lei lawmna, van hmun ropui malsawmna famkim a ni, Kalvari tlangah kei min pe e, a ti a. Van hmun ropui malsawmna famkim zawng zawng te, lei malsawmna zawng zawng te hi Kalvari tlangah khan nang leh kei hi pek kan ni a. Zainah hian ringtu hi kan va hausa em? A vaiin min pe vek nia. Mahse ngatinge thenawm khawveng thil awt doh doh khawp a kan le thei si. Engate kan ram sawrkhar hnathawk te hi mahni hlawh duh tawk lo a sawrkhar sum hlep ru duh khawp a kan re thei si. Engate kan politician te hi lalna leh thuneihna chauh duh lo a sum leh pai hausakna leh eng eng emaw ah hian kan khah si. Engate kan ram hi kan re thei em em si le. Kan pa hausak tehlul nen. Pa fa ah chuan inchhun lo pawl tak kan ni awm e. Fa chuan pa chhun dawn a ni lawm ni. Chuvangin nun hausakna hi ringtu nun a ni a. Chu kan nun a hausak avang chuan India pawisa kan ngah tihna kher lo. Chuvangin Sam ziaktuin an bu leh an uain lo hlawk chang ngai lawm nasa zawk ka thinlungah hian a awm tir a tih ang khan a hausa saia nun hlim hlim kan ni lo a, Lal Isua hria piang, hausakna dik a hausa apiang, nun tam thuneihna kengtu apiang te hian lungngaihna leh thihna an cho a. Aw thihna khawi nge hnena i tur chu khawi ang e tiin thihna leh tuarna te pawh an cho thin a ni. Chuvangin Zaila hian he harhna hi a hlim hlawpah kal ral lo sela. Naupang tui cheng hlim an sawi ang mai hian tham ral lo sela. He harhna hian kan hlim vut vutna phena kan nunpui tur, in leh lo a kan lak luh tur, mimal nun a kan lak luh tur, Rawngbawlna nu kan lak luh tur hi nun tam thuneihna hi a keng tlat. Chu chu kan hman zui ngei ngei a ngai tlat. Pakhat leh chuan nun tam thuneihna chu lawmna nun hi a ni a. Lawmna a pawimawh khawp mai a, nu pakhat chu a lawm thei hauh lo mai a, a chhan chu fa sawm a nei a, a fa sawm zinga pakhat kha a tunlai ve vang a ni a. Pastor a intawngtai tir a, Pastor hei fa sawm ka nei a, ka fa sawm zinga pakhat hi a tunlai ve a, e, Pathian pawh ka be thei tawh lo, ka zai tui thei lo, ka tawngtai tui thei lo, min tawngtai ringawt mai teh tia. Pastor chuan chu nu lu chungah chuan kut a nghat a, Lalpa he nu hi fa sawm i pe a, an zavai mai hian an sual em em mai a ni awm e tia. Nu chuan ngawi rawh Pastor i chham sual e, fa sawm ka nia an zavaiin an sual lo, pakhat chiah sual kha ti a nih kha i hre sual a ni tia. Pastor saw ngaw rawh i bei tha leng veng a ti a. Lalpa he nui fa sawm i pe a, an zinga panga te chuan sual em em mai ni awm e an ti leh a. Nu chuan aw pastor ve meuh si, thil i va hrilh theih loh ve mawle. Fa sawm ka nei a, panga an sual lo. Pakhat chiah sual pakua te chu duhthusam in an tha kha ti a nih kha. Pastor chuan a chham dik sak ta a. Lalpa he nui fa sawi pe a, pakua te chu duhthusam in an tha a, pakhat chiah a sual a ni. Mahse Lalpa mak ka tih chu he nu hi a tha a tam daih zawk pakua i pek avang khan i hnenah lawmthu a sawi thei chuang lo reng reng. Pakhat sual avangin Setana lamah tansan daih che a, a be thei tawh lo che a, nangmah a fak peih tawh lo che a. Chuvangin Lalpa tha tha ka hriat dan chuan he nu hi fa sawm i pekah hian pakua te tisual langin pakhat chiah ti tha rawh. Tichuan i lamah tang mai ka ti a ni. A hlau leh si chu nu chuan, E Pastor, tawp rawh le, Pathian min chhan pawh ka ngai lo, nangmah min chhang sa e. Ka lawmna tur hi a lo tam daih zawk alawm le Pastor. Pakua Lalpan a tha min pe a, pakhat sual avangin a tinge bawh bek a lo awm keimah thiam lo a ni. Lawm takin Pathian fak chungin ka inah ka va hawng ang a ti a, a va hawng ta a ni an ti a. Zanah pawh hian nun tam thuneihna kengtu chu han ngaihtuah teh. I lungngaihna turah hian i lawmna tur hi a tam daih zawk lo maw? Damdawiinah khian an kal teh. Tawng thei lo, aw cancer hrawk bawm paih, vun chawina tuam ngiau ngiau ringawt mai te an awm fuk mai, an thu fuk mai, an mu fuk mai. Kan duh duh a kan mit kan khap thei te, Pathian fakna hla hring deuh deuh a kan sa thei te, kan lam thei te, a nir leh kan taksa pian sual nawm lo heti tak mai kan awm thei te hi Hallelujah tuar tuar awm tak kan ni a. Kan lawmna tur hi a tam daih zawk lo maw? Amaherawh chu kan lawmna tur tam daih zawk sia kha lawmna chang reng reng kan hre lo thin a. Nitin mai Pathian nen lawm thusawiin thawina hlan tur si kha kan lawm ngai lo, thurin kan kalh thin. Chuvangin Zailan he harna hi eng nge rawn thlen? Mi lawm thei lo te lawmna atan, hlim thei lo te hlimna hla atan, Kan lawmna tur hi a tam zawk a ni tih min kawhhmuh a, chu nun tam thuneihna chu kan chhungkua mimala kan hman ngei theihna turin he harna hi hmang tangkai ila. A, ka sawi fo thin a, lungphaw khian palawm thei a awm a, Pu Lianchhawna kan ti mai a, a lawm thei e, a lawm reng ringawt mai a ni ni chu, thlarau mi dik tak niin ka hre thin a. Vawikhat phei chu mipui hma a lawmna a sawi sual a, ka lawm em em a ni tih ka hriat hian tih zawm leh vak ngaihna hre si lo, ka hlim thin the the. A fapa khuma rulin a chuk hlum a. A ruang chunga ninga ka fapa khuma rulin a chuk hlum hi ka lawm em em a ni a ti ta mai a. A hnua faten an sawisel a ka pa kha kha chu kan zak ngawt mai. Mahni fapa te rulin chuk hluma ruang chunga lawmthu han sawi kha a kan lo zak khawp mai an ti e fate aw zak reng reng chu ka lawm a nia. A chhan chu nupa fapa awt si fapa nei ve thei lo te kan ngaihtuah hianin Kei chu Lalpan fapa pahnih min pe a, hei hi rulin chuk hlum mah se siam hnuna pawh ka la nei a ti lo. Sipai a ni leh nghal a ti. He ti lai khan a lawm lohna a lo kal a, a sirah khan a lawmna kha tian a chhar zat zat zel mai ni chu pa chu. Ama khawp mai a, vawi kha chu ka dam lo min rawn kal a, Zuatai dam lo ni maw ti a, aw hei a ka khua sik reng mai ni ka ti a, kan tawngtai ang che aw a ti a, lawm em em reng the ti lovin tawngkam chu a thiam bik lo khawp mai a, a dam lo min tawngtai te kha a nat zual na kha dil deuh lek lek mai a, damna lama sawi lo reng reng a, Pathian hnenah khan min report chho a ni ber mai a, khatiang kha a nia. An tawngtai zawh chuan ti tih a sawi ta a ni. Ngawi teh zawt a vawiin chu ka leipuiah ka va kal a, lo lu atang kha ka lum ta le, ka lui ka kap karah ka rawlh ni hian ka hria, bel val ang hian ka lir thla ta tiang tiang mai a, ka leipui mawng chang el hung karah kan insawh tang chawt mai chu E, ka lawm lutuk a, ka lawm em em mai Lalpa ka lawm e, ka lawm e ka tia, thei leh thei loin kan tho a, ka kawng hi na thlem a, tiang kan sat a, khawnge ka vau a, sakhi thang ka va en ang e ka tia, sakhi thang ka va en a, a lo perh thelh hlauh mai chu ka lawm em em mai a ti phei ta zung zung mai sia. Ngawi teh, awk sei lawm zawk dawn lo mi, awh duh avanga kam i ni lawm ni? Enga tinge perh thel avanga i lawm? I sawi sual a lo maw? ka ti a. Sawi sual na ang a ti a. Enga tinge perh thel avanga i lawm a? ka ti a. A, eng lo a nia. A sakhi thlirna lam atang ka thlir vang a lawm a le a ti a. Sakhi kha ni la kan thang lo kam se min perh thelh se ka lawm zia tur kha ka ngaihtuah. Sakhi kha ka lawmpui a lawm a ti a. Kha. Heta ama thatna a tih ngei pawh kha lo chhe palh ni sela. Lo hlawhtling lo palh pawh ni se langin a thlir dana kha a sakhi thlirna lam atang te khan an thlir hrap ta thin a ni a. Chuvangin chu chu harhna nun dik tak, nun tam dik tak, Pathian Thlaramin a nuna pawl avanga thil thlir dan thiamna kha chu chu mihlim dik tak, harhna chang dik tak, Thlarau mi dik tak nihna niin ka hre thin a. Chuvangin Zaina hian hei kan harhna pawh hian tian kan vut vut hi a lo reh ang a, chungah chuan kum te lo kal zel ang a, khami harhna kum atang tak khan ni he nun hi ka neih ni tia chhinchhia tur, hriat reng tur keimahni mal nun theuhah hian kan seng luh loh chuan A ri a liam ang a, dar ri mai mai leh dar ben thleng ri mai mai ang khan a liam ang tih hlauhawm khawp mai. Chuvangin he harna phenah hian harna nun a awm. Chumiin phum ru chu hai chhuak si lo va, a phaw vuak a, e kan tih vak mai a reh chuan auiawm dawn lutuk a ni tilo. Pu Kap Savung a awm bawk a, lungphawh khian ani chu a ani pawh khi thlarau mi dik taka ka ngaih a ni a. Thin phut hi nei lo reng reng, hlauh hi nei lo reng reng, Lalpan min awmpui alawm a ti mai a. Vawikhat bial fangah ka hruai khi thingtlang te chu kan bial faneng gumboot te kan lei a. Vangvat nen a nge ni kawng hnim a sah chawp ngai ah ten kan kal thin ania kan bial fang hi. I pawi khat chu ka hmasa zawk a thial ret puan ka sin a ruah sur cherh cherh a kan ti ti a kawng a hnim ang reng se heta tanga ban velah khanin sakei ka va hmu ta mai a a hmai hian tian min lo en a a kawng lam a sang a a hmai lam lei hrul a awm a. Ka va hmuh tir chuan a hmai kha an phuar ṭuk emaw ka tia, mahse a rang, a zia rang kha lo nia. Pu Kapa hnungah khan ka let dawr mai a, eng nge ni a tia. Saw sakei ka tia ka kawh hmuh ah a va en ve chuan ka hria. Mahse, a tih tia thulh lo reng reng, a kal zawi chuang lo a, kal chak chuang lo a, tihian a kal miah miah mai a, ka zui lo ngam si lo a, kan zui a, mawng za deuh cham cham chung hianin sakei awmna zawn kan thlen chuan sakei chu a lo awm tawh lo a. Chumi zawn kan pelh chuan han hmasak leh hi ka duh ang reng khawp mai a, mahse ka lehpel ngam chiah tawh lo a. Tichuan a titi phei bawrh bawrh a, sawtah sakei ka hmuhna atanga hla deuh deh dawh kan thlen chuan a titi ka pawt sat a, Pu Kap, sakei kha i hmu ve na nge? ka ti. Hmu e, min kawh hmuh kha, a ti. E, i hlau ve lawm ni, kei ka hlauhna ka lai a, i titi hmiah hmiah mai sia, ka ti. Min chhan la chu. Eh, a a pastor a, khatiang sakei te chu piangthar tan chuanin kawng sira tai vang vak ang cho lo a ti mai. Engmah kha a thin ti phutu leh hlauh hi a nei ve lo reng reng. Bukap, heti em em a i huaisenna leh i thlamuanna hi engvang nge mawn le ka ti. A, Bible ah khan a awm alawm. Thlamuanna ka hnuchhiah che u, keimah thlamuanna ka pe che u, Lal Isuan a ti a. Thlarau Thianghlim changtute chuan kha kha kan chang alawm. I neih loh leh Pathian dil ve la pe ve mai ang che, te min ti a. A, ka hruai zawk khan min zilh min zilh ringawt mai a. Khatiang khan Thlarau Thianghlim chang theuh theuh, harh leh la pawl theuh theuh, kan nun te a thlamuang hlei thin. Chuvangin chu nun Pu Kapa nun chu kan en thin a, a hmingin Pastor ka nia, ani chu a aw pawh thiam mang lo. Kan zinna piangah hian ni chhuah hma hian khawlaiah thu a sawi a, a Pathian thu hriat zawng zawng hi Paul-an a ti a ti vek mai. Paul-a hi a ring khawp mai a. Vawikhat pawh ka thlenin an lo kal ang aw, i mi hruai pa hi Paul-a hi a ring lutuk a, Paul-a tia sawi vek mai hrilhfiah rawn ti e, a ngai lo, ti vek rawh se, ka tia ka hrilhfiah duh lo a. Chutiang mi chu ni a, tawngtai rual lai te hian mi tawngtai rual lai chuan a ui chal rum mai mai a, an amen fel ta tia a takin a bei ve leh thung a, i khatiang mi kha a ni a. A rinawm em em mai a, a thla muang a. Vawikhat chu a dam lo, dam kawr thu hleng hleng kha a fapa rin ekan a zuan ka hlen tumin a kap karah a pa nghawng khanin a vet a, tui um hmun a tlu phei ta, a pa khawsik ser ser hnung zawng a tlu phei khan chawhtawlh an tui dah chawhtawlh tlanga tukkhum in a zu vua a, chawhtawlh rawn ling khup khan pu kapa hmaiah a tikhan a huh ta vek mai. Keini chu ni la, chawhtawlh tlang khan kan fapa ngal kha khawn hman hram kan duh mai thei a. Mahse ni chuan, E Rinte, mila zuan khum zo lo deuh a ni maw? Nak kum tun ang hunah chuan min zuan khum zo tawh ngei ngei ang tiraw? Mi ang kai tho teh le. Hei ka kawr hian phelh la tawn zau min vak tir la, ka khual a sik deuh sia nilum kha kan ai tha leng a chhuatah khan Kan thu fel te te anga i duh leh min zuan tha leh dawn nia ti dam dam mai. Khami nun tam thu neihna, lawmna nun, thlamuanna nun, zaidamna nun, ngilneihna nun, rawngbawl tuipuite min hmuah pawh kan hmelhriat leh hmelhriat lo te nenah pawh hemi nunah hian ngaihnawm a awm a ni. Harna chhan atang tak khan office a a nungchang hi a danglam daih nia. Harna chhan atang khan a thenrual pawl dan hi a danglam daih nia. Inchhung nun hi a danglam daih nia. Chutiang khawma nun danglam, nun tam thuneihna, nun hman zawh sen rual lo, hausak laia hman tur nun a awm a, rethei laia hman tur nun a awm a, nat laia hman tur nun a awm a, Kohhran chau laia hmantu nun a awm a, hlim laia hmantu nun a awm a, thih dawn a hmantu nun a awm a, cancer i vei lai pawhin hmantu nun Lalpan a pe zel ang che nga, chutiang nun tam thu neihna a hman a hman sen reng reng lo, nun tam thu neihna kan neih theihna turin Lalpan kan za tan a thu malsawm rawh se. Amen.